ngay thatu te in zawai in chibai le vekule voin hi juni somni pasari kumsan hi somni panga zirtop ni ania tuntuma hian tunlai thil thleng sang sang bengwar thak tak tak te kan tarang le don ani ole amma sabera kan entur hi nimin lama thil thleng ania nimin khan US a chuan thil thlok eng tak mai an hmuwa he thil thlok eng tak hian chenna in pakhat ati chianin news sang sang chuan an darlang ani fireball meteor anti eng tak mai chu nimin khan US chim chaklama a thloka chhun wanglai taka niin Georgia South Carolina North Carolina le Tennessee wana te he thil thlok eng tak hi an hmu thu report a om ani American Meteor Society in darkar chan be chungin he thil thlok hi mipuiten an hmu thu report za somli lai mai an don man thu an tarlanga ti chuanin an hu loka thom ring tak puak thom an hriat thu an soi zui bok Henry County Georgia official te chuan chena in pakhat he thil thlok eng tak hian ati chiat thu an tarlanga in chung chu ati chianin an tarlang ani he thil puak ring tak mai hi mun sang sanga hriat ani thu an tarlanga mi then khat phei chuan lilang hi ngemo te po an lo ti hial man ani amero chu an hnuwa chun wanglai taka hian thil puak thom ring tak mai chu post atamin video te po an post na saboka mitam hutu ten soidanin he fireball hi a thlok chak em a tin chu mi pialama a eng hle bok ni poin an tarlang hi chuan soitakang khan he thil puak thom hi state sang sang ate pon hriat thu an tarlang chun zom bok ole masain kan soi thui main video hi kan en photanga ti chuan kan sai chun zom le don nia kan hmu takang khat he thil thlok eng tak mai hi dashcam footage South Carolina motor atangin an lak thu le video hmu turom thu an tarang boka vandung pol khothiang taka chuan he thil thlok eng tak mai hi midam takin an hmuwa satellite data tang phei chuanin he thil thlok hi Tennessee tangin Northern Georgia lama a thloka Mekhu engmazat po mutura omniin an tarlang bok an rin dan chuan kan sei to ang khani Henry County Georgia he meteor thlok khi atla niin an tarlanga chena in ati chia ani Fox News in a report anin Henry County Atlanta Southeast lama chuan chena in pakhat nei tu chuanin he thil thlok eng takhianin a in ati chiat thu asaya thunei tu te point amhuna kalin a in chunga thil khuwa chu an hmu thuan soya ti chuanin a in chung chuata te chuan bolhlo engmaza te pon hmu bok ani emergency management official te chuan an soidanin a in chung lampang atangin teng hian a chen in chuata te chuan lung engmazat lungke them chuan hmu thuan tarlanga hei hi fireball wanga thleng ani an ring ani hetianga puak thom ring tak mai an hriat nu hian National Weather Service Atlanta mi da chuan chui chian na ani chun zom hal boka midam dakin lir ni angan ngai awangin amero chu US Geological Survey chuan heti hun lai hian lirang hing ti finfiana pakhat ma an hmulowa chuwangin lir him pa ngai thlenglo ni ti kha kan hriat a tho ome ti chuan he archithem thoki Covel atmosphere aron lu rol hian ake darta niin alang ani fireball kan ti te hitlang puin meteors ania an eng ema zana pheichon eng tak anerngot mai ti chuanin Covel atmosphere aron lu nuwa an ke dar nu hian Bolides tia soi ani thin astronomer le meteorites expert chuanin he thil thleng hi atak tak ani chuanin
afin fiana mumal tak le chiang takin an nei thei ani chuan US a meteorite arsitem thlokin US a building ati chiat to chuan thil thleng kha tak an hri tang to tur thil ani thu an soi ani vani thla tak mai nimin lama thil thleng awang hian mi tu ma thi le hliam anom thu report aum lo hlo ani ole kha kha nimin lama thil thleng kan taran thei chu ni ya he thil eng tak thok hian chen na in hi ati chia in iring vem ingai dan dik ta comment section lama mi lo share tir ve do nia tunlai chu khovel mun sang sang a hian thil thleng sang sang share tor atam chho mek zela in chum pia lama video viral te po atam chho khop mai chu zinga pakhat chu tuna hian kan endon ani kan en takang khan he video a chuma thil danglam tak mai lo lang hi enge nia irin vele hei hianin entir na asiam nge nianga eng thil nge hei hi ni tang le chumin siam dan ve shim shim nge nianga entir na nei turin ain la entir na nei turin aron in la zok nge ni yang ingai dan comment section lama mi lo share tir ve do nia tuna kan en vele tur thung hi TikTok lama video viral tho ania tha pahni lang ania hei po hian midam tak ngai ven a hlo le bok ole ma saim video hi kan en le phon don ani ole khami chung changa khan enge ngai dan inei vele thla kha ai siam dan tur le om dan tur ve reng in om nge nianga engwangi nge asangin pani kha alan na chan entir na danglam tak sign nein aron in lan nin ingai ve em comment lama milo shetir ve thonia tuna hian thla ang deuh tho khan ni po mun hi lai maya mu turom le tho boka hei po hi amak danglam le khop mai kanen takang khanin thlona tang ringot point chiang takin ni pahni langlai chu video hian ala fuwa in chu mi pia lama leilama pon camera mangin anlo la fu le tho boka he hianin ngai ven a hlo le khop maya he video po hi a viral na sa mun sang sanga mitam takin an ngai vena engwangin nge he tiang hian aron in lan na chan niang ti chu mitam tak zo na ani soita kang khan tun lai chu chin chena sang sang mu tur adam chho mek zela video viral ringot po hi ni tinin mu tur om deuh reng ani ole kha kha tun chuma thil thleng sang sang tun nai dewa thil thleng bi kan tarlan thei chu hania kan tarlan tak te khan eng khange danglam le makpe rai shet vele comment section lama mino shetir ve do nia tun chuma tan chun khati zong kha hanie